Ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, tun tum video ah chuanin chaw ṭhing hmangin rice tui tak kan siam dawn a ni. Tun tuma rice ka rawn siam dan tur hi a awlsamin a tui em em a, video hi a tawp thlengin min lo en sak ula, in lo siam ve theuh dawn nia. Chaw ṭhing kan paih mai tur hmang pawh khanin rice tui tak a siam thei a ni. Heng ho hi ka bawl hlo hman tur te chu an ni a artui pum hnih ka hmang dawn a chuan spring onion zik hlum leh bean leh chhawhchhi kan hmui sa a ni a a hmasa berah chuanin chaw ṭhing hi kan hmet sawm hmasa phawt ang. Kan hmet sawm zo ta a kan hmeh sawm zawh hianin soya sauce kan telh ang dark sauce ka hmang a ni aw kei chuanin dark sauce kher lo pawh inneih remchan zawk zawk kha in hmang thei vek a ni tihian ngun deuhin kan hmeh pawlh ang kan duh ang tawka kan hmeh pawlh hnuah hianin tel tam vak lo kan leih lut anga chuan ngun deuhin kan hmeh pawlh ang tel hi kan kan hunah khanin kan hmang tam tawh dawn lo va tihianin chaw ṭhing kan hmeh sawmah hianin kan lo leih lut anga kan lo telh anga kan lo chawhpawlh hmasa dawn a ni. Tihianin ka duh ang tawkin ka chawhpawlh zo tawh a chuan chi a al tur tawk ka al bawk a ngun deuhin kan hmehpawlh leh ang chuan chicken powder ka thlak bawk a chicken powder nei lo tan a aiah sahan hmehhan kha a hman theih bawk a ni tihian ngun deuhin kan hmehpawlh leh ang kan bawlhlo pawlh te kha rual taka kai theih nan. Tunah chuan kan kang tawh anga kan kanna tur thir belah tel tam vak lo kan chhuang sa anga kan tel chhuan hi lo sat hunah artui kan thlak ang artui hi pum hnih kan hmang dawn a ni kan rice siam tur tam dan a zir khanin artui hi chu kan hmang hnemin kan hmang tlem thei a tihianin kan chawk darh vek ang artui hi. Artui hi kan duh ang tawk a a hmin hnuah khanin bawlhlo dang kan pawl tur te kha kan thlak ang. Artui chu ka duh ang tawkin a lo hmin tawh a chuan bean ka chan sa kha ka thlak a bean hi no te te ka hmang a chuan ngun deuhin kan chawhpawlh ang. Bean kan thlak zawhah hianin zik hlum kan thlak ve leh ang zik hlum pawh hi no te te ka hmang a zik hlum no te te kha sin te te a chan lovin hraw deuh hlekin kan chan ve thung a zik hlum hi chu. Chuan chi a al tur tawk kan al a, ngun deuhin kan chawhpawlh leh ang. Thlai hi chu kan rei lutuk a ngai lo va, hmin lutuk kha a ngai hran lo va, tihian kan chhin ang a, chuan a kha tawkin kan chawk leh thin ang. Zikhlum leh bin kher loh pawh hi in duh zawng, in ngainat zawng te kha eng thlai pawh kha in hmang thei vek a ni. Tihianin kan duh ang tawka kan kan hmin hnuah kan chu ṭhing hmeh sawm sa kha kan thlak ang a, ngun deuhin kan chawhpawlh ve leh ang. Heti hianin chaw ṭhing paih mai tur kha tui deuhah hian a chhuah ve theih a naupang nei tan phei chuanin naupangin rice te hi an duh em em a keini pawh kan vahpa hianin a duh em em a hetianga chaw ṭhing han kan te hi a chaw ei te a tui phah a heti hei chaw ah te a ring ṭhin a a ei ve ṭeuh ṭeuh phah a ṭha em em a ni tihianin gas kan herh hniam ang a kan chhin ang a kan up vang vang ang rice ka thlak hnuah hianin chaw hring ka thlak hnuah hianin gas kha a hniam berah ka dah a chuan ka ur cher cher a ni hetia gas a hniam bera dah ur cher cher hianin a in up lum tha duh a mah hi tui duh bawk a ni chuan spring onion a tawp lampangah hianin kan thlak ve leh ang. Ka thlak tam deuh hlek dawn a spring onion hi vawi khat a thlak vek loh khanin vawi hnih thlak ah ka hmang a tian ngun deuhin kan chawhpawlh ve leh ang. Hei bawihte nen kan ni tawh a bawihte hi a harh ve tawh lutuk a thawm bengchheng eng eng mah hi ka bulah hian a lo siam ve a lo buai ve char char zel a ri dang te thawm bengchheng dang eng emaw te kha a awm anih chuanin ngaihthlak dan kha min lo thiam sak ula min lo hrethiam hram hram dawn nia tih kha kan sawi ve leh anih chu. Tikhanin kan chhin ang a ka sawi tawh ang khanin chaw ka thlak hnuah hi chuanin gas hi a hniam berah ka dah a chuan a khat tawkin kan chhin ang a kan chawk leh thin ang a sat chhuah dap khan a tui duh em em a ni tihian rice hi kan duh ang tawk a a lo sat chhuah a lo hmin hnuah khanin chhawhchhi kan hmui sa kha a chungah hianin kan phul thet thet a chhawhchhi kan hmui sa kan phul hianin a ti hang tui em em a a ti rim tui bawk a ni. Tihianin kan chaw hring kan chu ei theihin kan lo peih fel ta a kan kang zo ta a kan hmuh ang hianin a hmel lan dan a mawi em em a a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui em em a ni in lo siam ve theuh dawn nia.